Political platform ah Mizo te hi hnam huaisen kan ni lo, hnam rinawm kan ni lo, dikna kan ngaina a kan dik si lo, eirukna kan hua a kan eiru si, Pathian thu kan hret teuh va kan zawm peih si lo, kan inkhawm peih em em a, office kan kal tlaiin kan bang hma duh leh si. Mizo nih hi a zahthlak leh dawn dawn thin tiin sawi ta piap piap ila tun min dem lovin ka ring. Ni e, chhut chet chet hian a chunga kan sawi khi kan nihna dik tak a ni tlat a ni. Kristian rinawm lo tak kan niin ka hria a, a na pawh kan ti mai thei e. Hei hi kan hnam nawlpui sawina a ni. Mi dik leh rinawm chhiar tham chu kan nei mahna. Kristian hnathawh chu A tha leh tlo, mawi leh dak zaih a ni tura kan ngaih laiin ringlote kut hnu aia pawr a tam a, kan kawngpui siamte leh veng chhung hmasawnna hnathawh te hi ringtu hna mawi lo hmuh tur a tam mang e. Dawt sawi hreh miah lo, mipui hmai pawh zah zo lo, khawtlang leh ram hruaitu kan ngah hle mai a, phat rual a ni lo. Mipui sum hmanga hnathawhna nana bialtu mla tih anga chhuah duh tlat khawtlang hruaitu nih te hi politics bawlhhlawh party mi tenawm tak te rilru atanga chhuak a nih loh vek chuan ram huai a che niang. Kei zawng ka be dawng e, kan ram hian hmangaihtu hmel ram hruaitu nei dawn lo niin ka hmu tawh a, leiba kan ngah tual tual a, tun hnaiah pawh North East state ah leiba ngah ber kan ni an ti em ni? A va zahthlak em? Chawmhlawm state-ah nal tak taka incheiin dawt kan sawi zuah zuah reng dawn em ni? Mipui nawlpui lah kan mawl bawk, party a lo ruh ve satliah, contract te sep te te beisei a, unit level-a lo inpen parh lah bo lo. Kan beisei te hi a te lutuk, ram hmel hmang thatna tur hruaitu tha beiseiin i hman hlel ang u, tha duh a. Pu Editor, keini ang ram vei ve si, khawkhat VC chu sawi loh, Ruling Unit President pawh ni pha ve si lo te tan kan au chhuah theihna channel ah ka lo pau ve leng e. Pu LR Chhangte leh Pu ITI ram veitu te sawi, bjp party paihthlak a ngai, Kristian te leh Zo hnahthlak te nek chep tu paihthlak an ngai. Bjp paihthlak nan chuan Congress party candidate te vote tlin an ngai ti zawnga an rawn sawi kha ka lo ngaihtuah ve vang vang a, 2023 mla inthlanah hi chuan zpm party candidate te tling se, sawrkarna siam ngei se, kan ram, state, tan chuan a tha ber rih dawn tlat. A chhan chu Congress leh mnf party chuan policy mipui hmakhua tur an nei lo. Silchar leh Karimganj vai tlangval 30 rual thinrim intel khawmin kawngpui ni sarih chhung dang se, Mizoram mipuite hi oil leh gas leh thil dang dang pawh a tam mai. Kan nghei mai dawn. Mizoram mipui intodelna tur policy nei tha party sawrkar se, Lok Sabha MP inthlan hunah zpm, Congress, PC leh AAP te tang rual ila, MP chu Congress pa pawh ni ang hmiang. Kristian leh Zohnahthlak te him nan chuan thapui kan thawh mai tur lah ni. Lamchhip val ngat. Congress leh mnf te hian zpm hi an mil lovin an chhiatna tur ringawt an ngaihtuah em ni chu aw tih turin anmahni policy pawh sawi hman meuh lovin zpm leh Pu Duhawma beih hi thupuiah an nei hi ni ber a, a nihna tak takah chuan an sawrkar chhung zawng khan ram tan an theihna zawng zawng kha hmangin anmahni leh an chhungte invulh nan hmang lovin anmahni party mite induhsak uchuak nan hmang lovin Ram enkawl nan lo hmang thin ni sel chu zpm a ding hauh lo tur a nia. Bing taiin hna thawk lova thlam a thlai chi a kang ang maiin nawmchen nan an lo hman thin avangin kan ram hian a mamawh hmasawnna kai rual a hmuh loh phah chu nih hi. Central sorkar chawmhlawm ni chungin keinin politics hi eizawn nan kan lo hmang khang lang a, enga mah intodelh thei lova kan awm hi zahthlak asin. Chief Minister leh Minister hausa tak tak kan nei ringawt mai te hi zahna chang kan hre der si lo. Chutih laiin kan ram khai chhuah duh party lo ding chu huat tak te a huaiin an han sual rawn leh ta nghal a nia. Congress leh mnf hi inbih chiang rawh se. El thlir vel a. Aw le, tunlai Zoram khawvel hi sualna hrang hrangin a bawm a, a bikin ruihhlovin kan ram thalai nun a suat nasa em em mai hi engtia tih reh chi nge niang aw? Ka Mizo puite u, in vei ve em? A huat thla la tak meuh va, a ti tawh chuan an zawng chhang ngei ngei a, kan ram hmelma a tling tak meuh a ni. A siam tha turin nang leh kei hi kan pawimawh tak meuh va, kan ram hian a thuanawp phah ngei ang. Kan zaiin i tang rual ang u. Thil lawmawm em em pakhat chu zirtawpni khan Supreme Court in Pu Rahula chungchang a relna kha court tenauin MP a nihna leh kum hnih lung in tang tura a chung thu lo rel tawh chu thiatin thiam a chantir a, MP nihna a lo hlih tawh pawh MP nihna a pe leh a, kum hnih lung in tang tura a chung thu lo rel tawh pawh thiatin thiam a chantir a, Bhavan-ah Zirtawpni political session-ah Rahul a pualin Pathian hnenah tawngtaina hun hman a ni a, tawngtai chhanna ni ngeiin a lang a ni, Pakima ITI ram veitu. Zoram mipuite hriatah bjp leh a sangawi zawnpuite zawm that loh tur zia tapchhak titi kaltlangin kan puang leh pawm mai teh ang. Bjp chuan hma a la nasain sum pawngah hle a, chu a sum hmang ngei chuan mite hneiin an duh dan ngeiin an duh lo leh anmahni zawm lotute chu an sawi sa thin a ni. Kan thenawm Manipur-ah ngei a finfiahna kan hmuhin kan hria. Heti chung chung pawha zawm tuma hma latute hi a hlat thei ang berah tlansan chi an ni. An Hindu rin dan leh kal dan zawm turin mi zawng zawng awm tir an tum a, an Hindu dan chiah India ramah hian dan awm tir an tum a, an duh loh chuan then fai a ni mai. Hei bakah thil hlauhawm hi khawvelah awm chuang lo a ni. Aw, Zoram mipuite i harh mawlh ang u, kan Pathian rin chuan khawvel a ngam zel si. Rinna in hnehna chu kan chang dawn ti chungin vote i thlakna tur chiang ang che. LR Chhangte. Zoram mipui suk thlek han thlir hian beisei a sang ta hle mai. Kan thil tawn thin leh kan dinhmun hian ngaihtuahna thar min neih tir a, kan nih thin leh tih dan hlui te kalsan a, kan la hman ngai loh tih dan thar hmanga rorel khawl thar kan siam a ngai tih kan hre ta. Chu rorel khawl thar chuan kan la neih ngai loh kalphung tharin min kai hruai anga, sualna dovin dik takin sum an hmang anga, mipui chan tur mipuiin kan chang tawh ang. Sum a ri ralin a bo thlau tawh lo vanga, dikna, rinawmna leh taimakna in hma kan sawn zel anga, Lalpa malsawmna kan dawng zel dawn a ni. Dawt sawi ching leh chirh thehtute hawisanin nghet takin i ding ang u, Pathanga Aizawl. Dawt sawi pawisa lo rau rau si, Congress leh mnf hi ka rinnain dawt sawi an thiam lo hle mai. Mutthil lai leh chaw ei lai tih chauh lo chu dawt thlir hi chhum lo chat lovin sawi char char ta che u. Pu Sawta leh Pu Rama te kha vanram fan tir ula, vantirhko te nen manifesto duan ho tir tur alawm. Pu Duha te hi entawn leh midang copy vanga IPS tlinga te chhuah ula, Pastor atanga tla ah te chhuah ta che u. Thil awihawm tak in sawi ngai ta chuang lo rau rau a. Hnial sen loh leh chhan sen lovin phuah chawp zar zar mai tur han tang leh zual teu le, Aizawl pa. Tunlai hian Congress party hian zpm in bjp an zawm dawn tiin mipui rilru ah thu dik lo tuh tumin an sawi tluk tluk mai a, an sawi reng chuan awih tawk kan awm leh dawn. Hetiang dawt thuleng vel hi i thliar thiam zel ang u. Hmanlai atanga an chin than a ni tih kan hriat vek tawh kha. PC sorkar lai pawn Pu Zairemthanga Supply Minister vawk chuan fine rice hlir a ei tiin an sawi reng mai a, an sawi reng takah chuan awi a mual an lo awm zel kha. Tunah pawh khatiang rilru kha an la pu reng tih hre tlang ang u, Sawmsawmi pu. Tapchhak ti ti a ka lo tla lut ve le. Politics kan khel a, mahni party thiam inchantir tumin mipuite hnenah kan inzuar a, Kan thusawi te ngaihtuah chiang hauh lova, dawt sawi hnial hauh lova thu kan sawi hi politician te hian i sim teh ang u. Politics hi thu tha, thu dik hian a daih a nia. Mipuite dawt hmanga kan bumna hi kan mihring nganpuite vanram kalkawng kih hnawksak tu lian tak kan ni tih hi i inhre teh ang u. Dawt hmanga inzirtirna hi i bansan tawng u hmiang, Pathian leh mipuite pawi sawina a ni si, a ram thlir a. Thawh chhuah atanga chhuta leibanga ber state kan nih thu han hriat zet hi chuan kan state finance minister thlak a hun tawh zia a lo lang nawn awn awn mai le. Puk theihna tur awm apiang dap ngar ngar hi chuan leiba tam lo nak a, Christian state, hman atang tawha ziak leh chhiar thiam tamna state, hmasawn duh avanga India ram atanga inlak hran hial duh a, rambuaia min hnuk luttu party te rorelna nen chuan a va inhmeh lo ber mai em? Mister RZ Ralte Darkim. He khawvel hringnun buai tak leh hahthlak tak leh rilru leh taksa lama natna leh rimtawngna karah hian Lalpa chauh lo chu belh tur a awm lo tih hre reng chungin tawngtaina leh a thu chhiara hun hmang zelin nitin darkar tin amah chuan a kraws putpuiin i intulut thar zel ang u. Khawvel hi bo mah se Isua ka nei, engkim dang zawng ai pawhin amah ka duh. Tih hla te hian kan rilru leh thinlung luah khat vek hlawm teh se. Kum 60 kan chuang ve tan ta, Congress leh mnf hi kan vote ta mal mal dun hle mai. Tun tum chu zpm lo chu vote kan tum lo bur. An lo tha lo a nih leh kan paih leh mai ang. Mipui hi sorkarna siamtu kan ni tiin hriat reng tur. Cheng 2000 leh 5000 i tah phet phet lo tur. Sangsanga pu. Hmanah chuan zpm duh an tam laiin an sorkar ring chu tlem te an ni thin. Tunah erawh zpm duh leh an sorkar ring chu opinion poll ah chuan 80% lai an ni deuh zel tawh. Hman leh tun chu inang lo tak a ni. RS a khan ruling party te chuan bial him an nei nual a ti chauh mai a, khawi bial bial nge ni ang aw? An hotute lah Aizawl khawpui atangin an intlan bo siak mek a ni lawih si a, Laltuaia.